Khaile, hritlang hian min la kiansan thei meuh lova, khailak ngawt aiah ti leh hram hram ang aw. Hringlang tlang bung 13na ziaktu Jesse Pachuau. Ralthatphunga chuan Sihpui ngaw a mumang kha a theihnghilh thei hauh lo mai a. A mumanga a hmeichhe hmuina a thu hrilh te kha a rilruah chuan a riak tlat reng mai si a. A tawpah zawng a paza biak a hnenah chuan a mumang te chu a hrilh ta vek a. A thusawi tawp lamah chuan heti hian a zawt zui nghal a. Paza biak, Tuna ka nu leh pa te emaw ka tih hi min hringtu tak tak an ni lawm ni? Tin, Zosang khua chu khawiah nge a awm le? Tiin Zabiaka chu a han ngawi vang vang a. Nakinah chuan le muang cherh churh hian, Phunga, i mumang chu mak hle tak mai a, engpawh ni se, chutia min zawh takah chuan ka hriat ang ang chu ka hrilh vek ang che. Tunah chuan tlangval puitling tak tak i lo ni ve tawh a, Thu dik tak i hriat pawh a hun ve tawh e, tiin a mawng chu a han hung nghet sauh sauh va. Phunga pawh chuan hriat chak tak chungin a beng a lo dawh ve sauh sauh bawk a. Zabiaka chuan heti hian a han ti a, Phunga, i mumanga hmeichhia i hmuh khan thu dik tak a hrilh che a nih chu. Tuna i nu leh pa te emaw i tih hi nangmah hringtu tak tak che an ni lo va, fa atan an lak chawp mai che i ni zawk e. Tuna i pa emaw i tih tak ral hle te nena kan ram chhuah tumin i nu nen thi chhawngin kan chhar che va, i nu erawh a hliam a nat em avangin a dam chhuak zo ta lo a ni. Nang erawh chu ral hle chuan fa atan a enkawl zui che a. I pa tak taka i ngai pawh hi i demawm hran lem lo ve. Kan khua atanga ni khat kal vela hla ah hian Zahnuna khua Zosang chu a awm a, khaw nuam leh ral muang tak an ni nghe nghe awm e. Mahse, chutia thla muang taka an awm lai chuan Nilen tlang khaw lal Lalruma leh a pasal tha te bakah Pawi ho in thurualin an run ta chiam a, tam tak an that a, Salah pawh eng emaw zat chu an man nghe nghe a ni. Tunah chuan Zosang khua chu Lalruma fapa Lalnguran a thut tawh a, in za nufa vel lai an ni tawhin ka ring. Zosang khaw mi leh sa dik tak te erawh an chin hriat zui tur an awm ta lo a ni. Tiin a hriat ang ang chu a han hrilh a. Phunga chuan, A nih leh, Zopui khawlal ve thung hi le. Ka mumangah ka nuin min hrilh dan chuan Zopui khawlal chuan ka nu chu hmeiah a nei lui a, nau hial a pai a ni awm e. Chumi hnuah an lal nun thik thu vangin ka nu chu tihhlum a tum a, kham sang tak atangin ka nu nen chuan min theh thla ta a ni awm e. A han tih chuan Zabiaka chuan mak a ti kher mai. Phunga hnenah chuan, Phunga, I nu chuan thu dik zawng a hrilh ngei che a nih dawn chu le. I nu kha kham atanga theh thlak chu a ni chiang alawm. Zopui khaw lal chu Lal Sahula a ni a. Lalruma te nen hian unau an ni nghe nghe a. Zosang khaw runna ah pawh khan a phusa ber pawl a ni hialin ka ring. Lal Sahula chu ka hriat danin Lal hur herh tak mai a ni a. Hmei pawh pathum pali vel lai chu a nei deuh reng a ni awm e. Kan khua atang hi chuan Chawhma kal vel a nih ka ring. Nilen tlang khua ai chuan an tlem deuh hret ang. Tin, Lalruma te unau zinga naupang ber Lalpuithanga a la awm cheu bawk a. Ani erawh hi chu chuti lutuk a sual zawng a ni lo ve, a ti a. Ralthatphunga chuan, Pa Zabiak, i chungah ka lawm tak zet a ni. Ka nu leh pa te phuba hi laksak ngei ka tum dawn a ni, a han ti a. Zabiaka chuan, Fimkhur hle ang che. Tin, engkim hriat chian hmasak phawt tum la, pawi ho an la awm tih pawh theihnghilh suh ang che, a lo ti vat a. Phunga chuan, Ni e, engkim hriat chian hmasak ka tum phawt ang e, a lo ti ve bawk a. An ngawi zui dun ta vang vang a. Haukip hmel chu a dur kher mai. Lianmung thusawi chuan a thin a tirimin a inseh ruh teuh mai a. A pasal tha eng emaw zat a chan bakah silai fung tam tak an hloh tel bawk si a, lungawina chi pawh a ni lo reng a. Lianmung hnenah chuan, I hote tam tak i chan a, silai fung 30 dawn lai i rawn hloh bawk a. Tunah chuan Lusei ho chuan min zuam sawt tawh ang a. A hma zawng aiin an tawh khirh tawh dawn a nih hi, a ti a. Lianmung chuan, Lalpa, Remi tih chuan phuba la tura thawh chhuah leh nghal mai ka duh a ni, a lo ti thuai a. Haukip chuan lu a thing nar nar a. Lianmung hnenah chuan, Zuk hlawhchham leh tur ringawt chuan i kal ka rem ti tawh lo ve. Tunah rih chuan chawl hahdam phawt ula, hmalak dan tur ka lo ngaihtuah ang e, a ti a. Lianmung pawh chu zak ru tak chungin lal in atang chuan a chhuak zui ta zal zal a. Lianmung leh a hote hlawhchham thu leh silai fung tam tak an hloh thu te, pasal tha tam tak thih thu te chuan khua chu a khah rang kher mai a. Pawi ho chu an thin a ur hle mai. Lusei ho laka phuba lak chu an chak zek zek hlawm a. Amaherawhchu an lalpa berin rawl ral tak ngial pawh a chet chhuah a khap tlat mai si a. Tlai khat chu Lalinah chuan Sanpiala leh Haukip chu an titi dun a. Haukip chuan Lianmung zet chuan min ti zak hle a ni. Lusei ho lakah mualpho takin a tlawm a, silai fung tam tak a hlo phah bawk si. Tunah chuan mi pawh an zuam phah viauin a nia ka rin ni, a ti churh churh a. Sanpiala chuan, Lusei ho hi kan ngaihnep ang ngawt chu an ni bik lo ve. Pasal tha huaisen tak tak pawh an lo awm ve nual a nia. Kan nu thur zuam lutuk zawngin A vawtuin ek a che tih zawng zawng kan la nei zo zel ta ve ang, a han ti a. Haukip chuan, Kan silai an man tak te kha kan zu dil let leh dawn em ni ang? tiin Sanpiala chu a han rawn a. Sanpiala chuan, Dil let pawh ni ila mi an pe kir duh tawh hauh lo vang. A mantute khan ral lak thil an ngai ang a, an insem zo vek tawh ang, a lo ti thuai a. Haukip chu a ngawi vung vung a. Chutah muang cherh chawrh hian, Chuti a nih zawngin ka pasal tha te phuba la turin a siruk laiin kan zu thawk chhuak mai a niang chu. I kum a tam deuh tawh viau nain vawi khat na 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 chu i zuk ho leh peih em ang chu maw? a han ti a. Sanpiala chuan, Ka vanglai kha zawng ka pha tawh hauh lovang le. Mahse, nang mevin kal tura min duh a nih si chuan vawi khat a vawi khat na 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 chu kan thawk chhuak leh pauh a niang chu, tiin a lo chhang a. Haukip chuan, Lusei ho hi an rawn pawng tan ta viau mai si a. Anni aia kan huai zia leh chak zia te, Ralthuam kan neih that zawk zia te hi zuk lantir leh chu a ngai a ni. Chuti lo zawng mi an rawn zuam lutuk dah ange, a han ti charh charh a. Tichuan Lusei rama ram mu tur chuan rem an ruat dun ta a ni. Sanpiala ho chuan zahnih rual zet mai chu ram mu turin an inpuahchah ta mup mup mai a. An khaw thenawmte atang pawhin pasal tha leh tlangval huaisen tak tak an rawn thleng khawm ve bawk a. Sanpiala te hian Lalruma khua nilen tlang ngei mai chu beih an tum ta a ni. An duh ang tawka an inpuahchah fel hnu chuan Tiau lui lam panin an inzui chhuak ta duah duah a. Tlai khat chu ral that phunga chu Lal inah chuan a han chuang kai ve teh nawlh a. Heti lai hian Lal Thawvenga chu a upa ve tawh hle a, a hriatna te pawh a lo kiam tan ve deuh niin a lang a. Lal fapa Saingura chuan a pa ai chu awhin kawng tam takah a pa chu a chhawk zang khai chho tan tawh a ni. Phungan Lal ina han chuan kai chuan Saingura chuan mak ti zet a lo en ho pahin, Eheu! Phunga la ni reng che chuan engei duh ve tak mial le a lo ti sawk sawk a. Phunga chuan, A, eng dang duh lo ve, i pa hi awm em le? Reilote han kawm fa lawk ka duh deuh alawm mawle. A han ti a, Saingura chuan, Teh daih che chuan aw, eng thil nge ni ta? Nang hi min pem chhuahsan te hi i lo tum riau riau ange, tiin a han nui pah huk a. Phunga chuan, Keini ang fahrah te chu khawi lamah nge maw kan han pem chuan ang ni? I zarah Lalmual kilin kan la khawsa ve ang chu tiin ngaih ka lo ti tha ve ngawt asin, tih pahin a han nui ve hak hak a. Saingura pawh chuan, Lo ngawi tak rawh, Lal ka nih hunah chuan ka la siam lian mawlh ang che, a lo ti ve bawk a, an nui dun hak hak a. Phunga chuan, I pa chu khawiah maw awm le? Biak ka duh viau tak asin, a han ti leh a. Saingura chuan, Thangkunga pain zu chhimah a sawm a, a chhuak ta nih kha, a han ti a. Phunga chuan, A nih tak chu maw le? A nih leh remchangah ka la rawn hmu zawk ange, tiin chhuah leh nghal mai hi a tum a. Saingura chuan, Aw, la leng ve la mawle. A pawimawh viau a nih phei chuan kan va koh tir anga ti nia, a lo ti thuai a. Phunga erawh chuan, Ni dangah ka la rawn hmu zawk ange, a ti a. Chhuah tum lai takin Lalthawvenga zu chhim chu a rawn haw ve chiah a. Saingura chuan, Thiana, lo la haw lo mai rawh. Hei ka pa pawh lo haw ve chiah alawm, a lo ti vat a. Phunga pawh chuan hun dang ni danga han len leh ai chuan tiin inchhungah chuan a lut leh ta zawk a. Lalthawvenga chuan Ralthat Phunga chu melh vung vung pahin, Tlangval, ka hmuh hnui ang hle mai, engei duh le? a han ti dam thlup a. Phunga chuan, Lalpa, Ka hming chu ral that phunga a ni a, ka pa chu ral hle kha a ni e. A han tih chuan Lalthawvenga chuan, Zu ni tak che a, ral hle fapa kha maw i lo ni a, i lo tlangval tawh hle mai ka ti. I pa kha la dam ve ni sela chuan a chhuang khawp ang che mawle a han ti a. Amah bawk chuan, Engei duh teh mial ni le, I pa ni se ka pasal tha chhuan vawr, ka khaw daingul leh phaw lo ni kum khua thin a ni a. Ka lakah hi chuan inthlahrung reng reng suh ang che. Mamawh i nei emaw, harsatna i nei emaw, min hrilh hreh tur a ni lo ve, a han ti zui leh nghal zat a. Phunga chuan, Lalpa, ral hleia kha ka pa tak tak a ni lawm ni? Ka chanchin dik tak hi hriat chhuah ka chak hle a ni, a han ti chhuak phawng a. Phunga thusawi chuan Lal Thawvenga meuh pawh chu a bar a khaih ve hle ni tur a ni. Reilo te chhung chu engmah pawh sawi lovin a ngawi vung vung a. Nakinah chuan Phunga chu chiang em em hian a han melh vang vang a. Tlangval, i thusawi chuan min ti phu ṭhel alawm mawle. Engvanga chutiang thute min zawt ta mai nge maw i nih le? a han ti a. Phunga chuan, Lalpa, thu dik tak hriat ka duh vang a ni e, a han ti tawl mai a. Lal Thawvenga chu a han maimi chhing diar diar a. Chutah muang cherh churh hian, Tlangval, ka lo upa ve ta a ni ange, thil tam tak chu ka theihnghilh tawh a, a then a zar erawh ka la mang hriat ruai ruai e. Ni e, ral hleia kha i pa dik tak chu a ni lo alawm. Tum khat chu an ram chhuakin i nu nena thi chhawnga in lo let reng hi an hmu cheu a, an rawn hruai haw ta cheu a ni. I nu chu a hliam a nat em avangin a dam chhuak zo ta lo va. Nang erawh vanei thlak takin i dam chhuak hlauh thung a. Ral hleia khan fa a nei thei lo avangin fa atan enkawl che a duh a. Kei pawhin rem ka lo ti ve mai bawk a. Tichuan, fapa angin an enkawl sei lian ta che a ni. Tunge i nih a, i nu leh pa te erawh tute nge an nih tih tun thlengin ka la hre chhuak zo ta lo a ni. Tiin a thil hriat ang ang chu a han hrilh a. Ralthatphunga chuan a mumanga hmeichhia a hmuh thin thu leh chu hmeichhia ina thil a hrilh thin thu te chu a hrilh let ve ta vek a. Lalthawvenga chuan mak a ti kher mai. Phunga hnenah chuan, Tlangval, i mumanga i hmeichhe hmuh chu i nu tak tak zawk kha a nih dawn chu. Tin, Zosang khua pawh a awm ngei alawm. Nilen tlang khawlal leh a unaute tang rualin an run a. Naupang leh tar chenin salah an kai darh zo ve an ti tak kha mawle. A han ti bauh bauh a. Phunga chuan, Lalpa, Remiti chuan ka nu leh pa thattute chunga phuba lak hi ka duh a ni. Ka sen lai thil thleng te kha hriat chhuah leh vek tumin ka bei dawn a ni, tiin a thil tum chu a han hrilh a. Lalthawvenga pawh chuan, Tlangval, i kawng chu ka dal hauh lo ang le. Amaherawh chu fimkhur hle turin ka duh che a ni. I hmelma te chu tute nge an nih tih hrechiang hmasa zet la. Chumi hunah chauh chet lak dan tur i ngaihtuah zawk dawn nia, tiin a han rawn a. Phunga pawh chuan, Lalpa, tuna taka chet nghal rum rum zawng ka tum lo ve. Buh te hi han seng zo te te phawt ila. Chumi hnuah muang marin chet ka la la ang chu, a han ti a. Chumi tlaia an Lalpa nena an inkawm thei chu Phunga tan chuan a vanneih thlak tak zet a ni. Thil tam tak a hriat chhuah phah si a. Phunga pawh tlangval tha chak lai a ni bawk a, buh pawh a seng chak kher mai a. Zing ni chhuah hmain a tho va. Eirawng bawl fel vek hnuah buh seng turin a chhuak a, chhun chawfak hun awm velah tuk thuan ei turin a chawl zawk a. A bak chu a bung leh ngar ngar a, ni tlak rualin thlam a thleng hman tawk thin a ni. Tiang chuan harsatna em em nei lovin buh pawh a seng zo thuai a. Buh a seng zawh hnu chuan buh vuakna tur hmun zawl remchangah lei laiin hruih a siam a, lei a lai zawl ta duai mai a. A lei laih zawl chu a vaw bel leh vek a, buh vuak huna buh leh lei a inpawlh thei loh nan chutiang a vaw bel vek chu a ni. Chutiang a buh vuak a peih hnu chuan a thiante chu a sawm a, Bawlliana pawh zai kungpui nen an rawn thawk chhuak ve a, an phur hmel kher mai a, Dengruma pawhin an khaw nuthlawi tuai tha pur mai Liankungi a rawn hruai ve bawk a. Saingura lahin Rozami a rawn chhawm chhuak ve bawk nen, chumi ni zet chu hlim takin an hmang a, fiamthu nen an nui nileng a ni ringawt mai. Phunga chuan a beisei aia tam daih a thar ve hial a, a nu pawh a lo lawm thiam ve kher mai. Khuanun mal min sawm a, bawk khawpin min la thlir reng a nih hi, a ti ve siam siam a. Anni nufa tan chuan an buh thar chu An kum hnih tla zen zawn a tling ngei ang le. Sa chhe thau hun lai ngang a ni bawk a, thlasik khua chu a vawt vin tuk maiin a hriat a. Khawlaiah awm tual mai chhemin an ai hut hut thin a. Naupang ho chuan pawl kut lo thleng tur chu an ur lawk tan tawh a. Mahni tawkah an sep rawtui chho ve nasa thei hle thin. Heti lai hian Bawlliana leh Zaikungpui pawh an lo inhnim hnai tan viau tawh mai. Nikhat chu an khaw kawt chhuah Uilung dawh pharh duai chungah hian Bawlliana te pahnih chu dar insi rialin an thu dun a. Bawlliana chuan, Zai, i chhungte rilru zawng ka hre pha ve hauh lo va, mahse khaw chin leh nau chin hriat ni hek suh. Palai rawn tirh ve chawt tawh mai hi ka nap rum rum tawh a ni, an ti a. Zai chuan, Min duh der ve tak tak te a nih chuan Kei chuan hnialna che engmah ka nei lo va, i duh leh ka chhungte chu be chhin ta che. Rem an tih ve ngei pawh ka ring a ni. A lo ti let ve sap a, Bawlliana chuan, A nih leh i tawngkam tha sial man umin palai chu rawn tir ta chawt ila. Builung tawk ang em chu kan ni lovang chu maw? I chhungten min lo hnar vaih chuan khaw eng pawh kan hmu ngam tawh nang mawle. Tiin a ngaihngam zan loh thu chu a han chham tel zauh a. Zai chuan, Chutiang lamah zawng i rilru tiha duh lem suh. Dik tak chuan ka nu leh pa te pawh hian i hming hi an sawi ri leh zauh thin a nia. Palai i rawn tir mah nanga, engkim a fel duak mai ang, tiin Bawlliana chu a han tawng hmawr hmuh a. Bawlliana pawh chuan, A nih leh le, Nakzan lamah palai hmel chu lo hmuh i inring dawn nia, a han ti a. Khaw lam pan chuan an inzui chho leh ta hnak hnak a. Chumi zan thla eng dul ruih mai hnuaiah chuan Bawlliana leh Phunga chu Zawlbuk bazarah an titi dun sar sar a. Bawlliana chuan, Chutiang chu thil awm dan a ni a, palai tirh ve mai pawh ka hnial ta lo. Engpawh ni se, ka chhungte kiangah lo sawi thawi ve hrim hrim la ka ti deuh a ni. An ti a, Phunga chuan, Ni e, ka lo sawi dawn nia. Kan khaw nula zingah ro ro chuan zai han tluk tur hi an tam bik lo vang, an ti a. Tuk khat chu Thiamkunga te inah chuan Phunga chu a leng lut ve teh nawlh mai a. Hetih lai hian Bawlliana erawh chu sava vein a lo chhuak bo hman daih tawh a. Bawlliana nu Lianpuii chuan, E, Phunga, lo leng thu rawh khai, tiin a lo chhawn a. Thiamkunga pawh chuan, E, Phunga lo thu ve rawh khai, zing thang thangah eng nge ni ta? Hei ka rin ai daihin i lo tlangval tawh hi mawle, a lo ti ve bawrh bawrh a. Phunga chuan thut hmun a han rem fel te te a, chutah muang churh mai hian, Eng dang ni lo ve, hei in fapa hian nupui neih a duh deuh alawm mawle, a han ti nghal phawng mai a. Thiamkunga te nupa chu an phawk deuh hra mai a. Phunga hnenah chuan, I fiam thu te hi a ni em lovang chu maw? Keini fapa ve teh lul hian a tu hi nge maw a han zawl thluk ve teh reng reng ni? Nupui neihna chang hre dawn lo ve tiin kan lo mang ang ru hman ṭhelh tawh asin, Thiamkunga chuan a han ti a. Phunga chuan, Kan khaw nula fel leh hmel tha ber pawl zai kung pui ngat maw le? Nui var var chungin a han ti a. Thiamkunga nupui chuan, E khai, zai te zawng keini inah ve tehlul hian a rawn lawi lut duh dawn em ni ang? I ti tak tak te a nih chuan zai tluka mo tura duhthusam hi ka nei hleinem, a lo ti nghal thuai a. Thiamkunga pawh chuan, In thian dunin in lo sawi dun tawh a ni chawk ang a. Chutia a ni berin a tih te chuan zan in la lain palai kan tir anga ni mai lawm, a lo ti thuai a. Phunga chuan, Ni e, a rang lama palai tir pawh chu a sual lo vang e, a han ti a. A sawi tum ber a sawi takah chuan rilru hlim takin a haw ve ta a. Thiamkunga te nupa erawh chuan palai tur an ngaihtuah tan nghal vat vat a. An khawnbawl upa Chawngthana leh Khuai aia te chu palai atan an ti deuh va, chanchin hrilh turin Thiamkunga chu a chhuak zui ve ta nghal a. Chu mi zan la la chuan Chawngthana leh Khuai aia te chu Zainu leh pa te be turin Zubel nen an inpu chhuak dun ta nge nge a. Zaikung puipa chuan a lo hmuhin, E khai, kan lal khawn bawl te in ni reng mai ka ti. Engtizia nge ni ta, zu bel nen lama in rawn input luh tak mai le? Tiin a lo chiau au sawk sawk a. Chawngthana chuan, Khai, kan rawn kal chhan ber kan sawi hmain zu hi i khawn tlang phawt teh ang u, a han ti a. Zaikung puipa chuan, A ni teh tak emaw? Zainu, zu hi han sem ta che le, a ti ve ta nge nge a. Zai kungpuinu chuan zu chu a han sem kual a, tlem tlemin an in zeuh zeuh hlawm a. Zai pa chuan, A ni leh le, in zu pawh a thlum tha na rawh e. Tunah zawng in lo len chhan te pawh kan sawi ho thei tawh ang chu maw? A chhe lam a tha lam dawngsawng turin kan inkau reng tawh a nia, Tih pahin a thutna chu a han siam rem sauh sauh va. Khuai aia chuan, Nangni chhung zawng pi leh pu atang tawh a kan mi hriat chian ngang kha in ni a, mi rilru tluang leh puitling tak in ni tih pawh kan hai na hek lo. In lakah hian ngampa leh ngen ngawl deuh min lo ti a nih pawhin a chhanna lak dan in lo thiam mai a niang chu. Eng lo a nia. I, hei, in fanu Zai hi kan bawlpu Thiamkunga fapa bawl lian atan kan rawn dil chawt mai cheu a ni e, tiin an len chhan dik tak chu an han sawi tan ta a. Chawngthana pawh chuan, Ni e, bawl liana hian in fanu hi a duh thlu ngang mai si a, Chang dang kan thei mawlh hek lo. Zahfakah lu em va chhum suh, tiin inkhawngaihna kan rawn dil chawt mai cheu a ni e. Beidawngin min siam em lovang chu maw? a lo ti ve bawk a. Zaipa chuan, In ti tak tak em maw ni le? Keini fanu tehlul hian pasal a hmuh zawh pawh kan lo ring lo va nia. Ti tak emah te chuan Bawlliana te lah kan khaw tlangval chhuanawm ber pawl an ni ve a. A ni tluk a mak pa atana duhthusam tur hi kan hre bik hleinem. A lo duh ve tak tak te a nih ngai chuan keini chhung chu kan lawm ngawt zawk ang chu a lo ti then a. Chawngthana chuan, E, khai a va han lawmawm dawn teh reng em aw? Hnar a hlit phawi ang huai kan ni ta e, a han ti a. Zaipa pawh chuan, Ni e, engmah harsatna a awm lo turah ngai ila. Amaherawh chu a hmingin a pi leh pu te an la dam ve a, chanchin te pawh kan lo hrilh ve ang a, chhungkua kan lo inrawn khawm ve hrim hrim ang e. Nak zan lamah beng tharin min lo ngai chang leh a niang chu, tiin palai te chu tha takin a thlah ta a. Chawngthana te pawh rilru hlim takin an haw ve ta a ni. Engkim mai chu tluang takin a kal chho zel a. Bawlliana leh Zai te chu vau thlalai hawl velah innei turin thu an thlung fel ta a. Bawlliana chu a thiante ho pawhin an lawmpuiin an fiam deuh reng tawh mai a. Dengruma chuan, Thianpa Bawla chu zan tin a kak puiah i lawn tawh bik dawn a nia. Zai lah a hleitling si. A khawivah lawi te lah chu kham khawk sai suang maiin a var hai mai si a. I ni hlawh bik dawn teh e aw, a han ti nghal pang mai a. Bawlliana chuan, Nuthlawi mal var mang hlei lo zut ve chhen ai chuan a ziaawm phianin ka ring, a lo ti zauh a. An nui dar dar a, Saingura pawh. Nakum lama nupui nei ve mai tur a ni a, an thian ho zingah chuan Dengruma leh Phunga te chauh chu tlangval awm chhun an ni tawh dawn a ni. Phunga hi chuan nupui neih lam hi a eng to teh chiam hlei lo va, Rozami lakah khan a rilru a han pe ve deuh kha a ni a. Mahse, Saingura nen an inzui takah kha chuan a kiansan ve leh mai bawk a. Hmeichhia hian a lung an len teh chiam lo va ni. Tin, a nu leh pa te phuba a lak fel hma chu nupui neih lam a ngaihtuah duh lo a ni pakhat bawk a. Tunah chuan buh pawh a chhek zo tawhin hnathawh tur tul em em a nei hran pa tawh lo bawk a. A nu leh pa te phuba la tura chet chhuah a tum rilru tan ta a. A kal hmain a nu kiangah chuan ram chhuak tur angin a insawi zai a. A pa Zabiaka kiangah erawh a thil tum engkim chu a hrilh vek thung a. Zabiaka hnenah chuan, Ka nu kiangah chuan ram chhuak tur angin ka insawi a. Ka thil tih tum dik tak hi ka hrilh chuan a rilru a na lutuk ang tih ka hlau a ni. Nungdama ka lo kir leh ta lo a nih chuan ka nu hi min lo enkawl sak dawn nia, a han ti a. Zabiaka pawh chuan, Awle, I nu chu ngaihtuah duh suh, ka kutah dah hmiah mai rawh. Ka thla thlam hauh lo vang. Nangmah ber hi ka ngaihtuah zawk che a ni. Englai pawhin fimkhur la, i hmelma te chu ring ngai suh ang che. Tunah rih chuan i nu leh pa te thattu dik tak chu hriat chhuah tum la. Chumi hnuah phuba chu kan la dawn nia, a han ti a. Phunga pawh chuan, Pa Zabiak, I mipuina chu ka la mamawh ngei ang le, a lo ti sap a. Ralthat phunga'n an khua a chhuahsan atangin ni thum lai a liam leh tawh a. Tunah chuan Lal Sahula khawram valh chhungah awmin hmalak dan tur a ngaihtuah mek a ni. Engtin nge a nu thih dan dik tak chu a hriat theih ang? A mumang lamah lah a nu kha a hmu ngai ta si lo va. Hmalak dan tur a van kher mai a. Eng pawh ni se khua chu luh phawt mai a tum ta a. Lo sul haw hun awm velah chuan khua chu a lut ve ta rawi a. Veng hmawra in lo ding hmasa ber lam chu panin thlen a han dil nghal chawt mai a. Nu pakhat hi inchhung atang chuan a rawn chhuak a. Kaiṭena tlangval lo ding reng chu a han thlek vang vang hnuin, Lo lut ta che, a han ti a. Phunga pawh chu inchhungah chuan a lut zui ve ta nghal a. Inneitunu chu amah chauh a khawsa a ni ngei ang. Midang hmuh tur an awm miah loh danah chuan Phunga chuan, Ka pi, nangmah chauhin em ni khawsak le? a han ti a. Chu nu chuan, Aw ni e, taka ka hming chu Raltawni a ni e, a ti a. Phunga chuan, Phunga tiin min ko mai dawn nia, Inkhuaah hian kan chipuite awm niin ka lo hria a, rawn zawn chhuah ka rilruk deuh a ni e, tiin a kal chhan ni awm tak te chu a han sawi pah nghal a. Raltawni chuan, A nih tak chu mawle, a han ti a, a ngawi zui leh ta vung vung a. Phunga pawh chuan nuam lo a ti lek lek mai a. Inneitunu chuan a ringhlel a nih teh a ring rum rum a. Intih tlangnel tum takin Phunga chuan, Ka pi, engtia mahni chauh a han khawsa thei mai nge maw i nih chu le? Tiin a han be lui ta zel a. Raltawni chuan, Ka chhungte zawng zawng chu ralin min thah sak vek tawh a, chhungkhat laina tak ngial pawh nei lovin ka khawsa ta a nih hi, a han ti a. Ralthat Phunga chuan, Chu, he khawmi leh sa dik tak i ni lo tihna em ni? Tiin a lo zawt let nghal vat a. Raltawni chuan, Ni lo ve, tun hma chuan Zosang khua ka cheng thin a. Amaherawh chu kan khua chu ralin an rawn run a, an thah bang zawng chu salah min kai darh ta a ni, a han tih meuh chuan Phunga chu a phur deuh zawk mai. A thlenin nu chu Zosang khawmi leh sa maw a lo ni a. Chuti a nih zawngin thil tam tak a hre ngei ang le. A phur ta kher mai. A hmel a phurna lo lang chhuak tur chu thup hram hram chungin Ralthat Phunga chuan, Ka pi, kei pawh hi Zosang khawmi leh sa ka ni alawm, tiin a han inpuang ve ta nge nge a. A thusawi chuan a thlen in nu chu a bar a khaih tak zet a ni tih chu a hmel awm dan lo inthlak danglam ta dawr chuan a ti lang chiang kher mai. Mak ti tak leh ringhlel ru deuh tak chung si hian Raltawni chuan, Zosang khawmi leh sa maw i nih ve a? Chuti si ka va hre ngai lo che ve! Tiin a han zawt let nghal mai reng a. Phunga chuan, Ka pi, dik tak chuan kei ngei pawhin ka chanchin hi ka hre chuang bik lo hle asin. Chuvanga inkhua hi rawn pan pawh ka ni reng alawm. Khatih lai kha chuan naupang mai ka la ni a, ka nu leh pa te tak ngial pawh ka hre hek lo, a ti a, Raltawni chuan, Chuti si engtin nge Zosang khawmi leh sa i ni tih i hriat theih le? I nu emaw i pa hming tak ngial pawh i hre lo a maw? tiin a zawt zui leh ta zel a. Phunga chu a han ngawi vang vang a, chutah Raltawni hnenah chuan, Ka hming dik tak chu Hrangvunga a ni awm e. Chu pawh chu ka mumanga ka nu min hrilh ka hriat leh chhawn a ni chauh zawk a. Ka chanchin dik tak hi ka la hre chiang bik lo a ni. Beidawn hmel fe hian a han ti a. Raltawni chuan, A va khawlh duhawm ve aw. Chutia i nu leh pa hming ber pawh i hriat si loh chuan, a han ti a. Phunga pawh chu a inngaihtuah buai rilru hle mai a. A mumanga a nu a hmuh lah khan a hming emaw, a pa hming emaw tak ngial pawh a lo hrilh hauh lo mai tih te a han hre chhuak leh hnuhnawh a. Chutiang a nih si chuan engtin nge maw a nu leh pa te phuba chu a lak theih tak ang ni? Chutah thil a hre chhuak leh ta thut a, Raltawni hnenah chuan, Ka pi, ka nu hming chu ka hre hauh lo mai a, mahse ka nuin min hrilh dan chuan in Lalpa hian hmeiah a nei a, Lalnu thin urin a tihhlum tir ta a ni awm e, tiin a nu chanchin chu chiang lo ruaiin a han hrilh a. Raltawni hmel chu hmuh thei khawpin a rawn inthlak danglam leh ta nghal a. Phunga hnenah chuan, Ka, ka hria sin. Kha hmeichhia kha i nu maw? A hming kha enge ni kha aw? Tiin a han ngaihtuah leh rih a. Phunga lah chuan nghakhlel takin a lo thlir kar mai a. Nakinah chuan Raltawni chuan Phur tih hriat tak mai hian ka hre leh si e. I nu hming chu Suak Chhingi a ni tak e. I pa hming kha Ral Dova ni tain ka hria. Veng khat a awm kan ni nghe nghe asin. Ni e, i pa kha pasal tha huaisen tak mai a ni a, sa pawh a kap thei viau nghe nghe a. Kan Lalpa pawhin a thlamuanpui ber te zinga mi a ni hial ang chu. Tiin Phunga pa chanchin chu a han sawi zui ta siam siam a. Phunga chuan ngaihnawm ti tak chungin a lo ngaithla a. Raltawni chuan Zosang khua an awm lai chanchin leh an Lalpa fel zia te, an khawnawm zia te chu a han sawi siam siam a. Chung thu a sawi lai te chuan a lung a leng hle a niang. A thaw leh halh halh thin a. Raltawni chuan Lalruma leh a unaute bakah Lungtian pawi pasaltha Sanpiala te hovin an khua an run dan te, an lalpa ngei ngei pawh pawi hovin an man tak dan te chu a han hrilh a. Chutah Phunga hnenah chuan, Tlangval, tunah chuan Zosang khawmi leh sa, dam awm chhun kan ni tawh hial awm e. Kan lalnu chanchin tak ngial pawh kan hre zui tawh lo va. An tlanchhiatna lamah an va thi ta nge tih lah hriat ni suh. Pawi hovin sal atana an kaih liam tak te pawh kha an chin hriat zui tur an awm ta lo. I nu pawh kha e, Zopui khaw lalpa in hmei atana nei lui a, fa hial a pai tih Lalnuin a han hriat takah chuan a lungawi thei ta lo va. A rukin i nu kha a tihhlum tir ta a ni. Nang ngei pawh hi thi tawh riak a ngaih i ni a, engtia nungdam a la awm thei zawk nge maw i nih chu le? a ti a. Phunga chuan, Saibual khaw pasal tha ram chhuak ten min chhar hlauh mai a, ka nu erawh a hliam a nat em avangin a dam chhuak zo ta lo a ni. Kei erawh chu phuba la turin ka dam chhuak ta hlauh a nih hi, tiin hachang a han thial ri rap rap a. A nu leh pa te mai bakah an khawmi leh sa te chanchin a hriat chuan a rilru a tin aiin a thin a rim ngawih ngawih mai a, a hma zawng aiin phuba lak a tumna pawh a zual sauh mai le. Sanpiala te pawhin Tiau lui kanin Lalruma khaw lam chu an pan ding nghal nal nal a. A kum a tam deuh tawh e tih mai lovah chuan Sanpiala chu a la intha zo tha hle mai a, kham chhengchhe tak takah te chuan a per kai zung zung mai a. Tun hma a lo chet tlat tawhna thin a ni bawk a, kal khan tha leh remchang lai pawh a hre bel kher mai. Zan hnih zet kawng lakah an thang hnuin Lalruma khawram val chin chu an dai lut tan ta a. Mit leh beng chhi kar chungin ngawpui hnuaiah chuan an inzui duah duah a. Eng pawh tawk the ni tih hriain an fimkhur tak zet a ni. Chawhma chhung zet an kal leh hnu chuan tlang sang vak loah hian an chuang chhuak hlawl mai a. Chu tlang chu Sanpiala chuan Khawthlir tlang tiin a hming a lo phuah tawh nghe nghe a. He tlang atang hian Lalruma khua chu a lang chiang em em mai a, Lal in leh Zawlbuk te pawh chiang takin a hmuh theih hial a ni. Hei vang hian Sanpiala pawhin helai hmun hi inkhuar nan a thlang chat reng a ni. He khawthlir tlang hi khua atangin chawhma kal tling lo deuh a ni a. A kal khan bik a awm ve a, a kal thang lo tan phei chuan lawn chhuah tina tin chi pawh niin a lang lo. Kham bak bahai leh chhengchhe tak takin a hual chhuak vek a ni si a. Sanpiala te ho chuan khawthlir tlang atang chuan Lalruma khua chu an chhuk thlir vang vang hlawm a. Sanpiala chuan, Tunah rih chuan engmah kan ti lovang. Kan chawl hahdam zet dawn a ni. Tin, mi pahnihin khua khu in zuk en thla ang a. Ral veng an indah ngai em tih te pawh hriat in rawn tum dawn nia. Ka rin dan chuan phuba la tura kan thawh chhuah hi an lo beisei ru reng mai thei a. An lo inralring viau pawh a ni thei e. Kan hmanhmawh tur a ni lovang. A han ti dap dap a. Khua en thla tur chuan Khenzathanga leh Thangkipa te chu a thlang chhuak nghal a. Lianmung chuan, Engtikah nge kan chet chhuah ang? tiin a han zawt sup a. Sanpiala chuan, An inrin loh hunah. A lo ti bul deuh hmuk a. Lianmung chuan lungawi lo ru tak chung hian, Chuti ringawt te chu a dik dawn em ni? Zanlai velah kan bei thut ang a, kan that chimit phiar thei ang chu, a han ti a. Sanpiala chuan a lu chu han buk nghut pahin, Kan thei ngei ang. Mahse, keini pawh tam tak kan thih phah ve thei bawk ang. Tunah khu chuan englai pawhin an inring ru deuh reng a nih hmel si a. Chhunah bei ila kan ti fuh zawkin ka ring, a han ti a. Lianmung chuan mak ti zet hian, Chhunah a ni. Engtin nge chhunah te kan zuk bei thei anga? Mi lo that fai phiar zawk mai tur asin. Rawtna a thlak tak niin ka hria, a han ti nghal bawrh bawrh a. Sanpiala erawh a nui mai a. Lianmung chu chhan zui tlakah pawh a ngai lo emaw tih mai turin a ngawi zui ta daih a. Lianmung pawh chu lungawi lo tak chungin a thiante ho awmnaah chuan a phei ve nghal a. A thiante ho kiang a thlen ve leh zep hni hne lo hian Sanpiala hi a a tawh a ni berin ka hria. A kum a tam tawh a engmah pawh a hre tawh lo niin ka hria. Chhun chhunah te khua zuk beih a tum nia mawle. Enge maw a hriat reng reng ni? Tiin a phun zui nuah nuah a. Tlangval pakhat chuan, Mahni lu zuar kan ni ringawt dawn tihna a nih chu, a lo ti ve thuai a. Lianmung pawh chuan, Ni chiah e mawle, kul atangin duh tawkin min lo kap thei dawn tihna a ni a. Mahni leh mahni kan va intawk tar a ni lek dawn asin, a han ti leh pung pung a. Mahse, Khenzathanga chuan, Tih dan tur a hre ru khiau pawh ni mai thei asin. Mahni lu zuar tur ringawt chuan chet a la duh hauh lo vang, a lo ti ve thung a. Lianmung erawh chuan, A upa tawh a, a rilru kim tawh lo ni berin ka hria. Kan hlawhchham vaih chuan amah vang ka ti lo thei lo vang, a lo la ti zui hram a. Midang chuan an chhang zui ta lo va. Sanpial a rinruk ang ngeiin nilen tlang khaw lam chu an lo inralring ru viau mai a. An khaw hungna kul te chu an thawm tha vek a. Zan tin ral veng an indah ziah bawk a. Tlangval zawl buk lawi te pawhin an ral thuam neih ang ang te chu an sin luhpui vek zel a. Khatia pawi ho an han se zawl chhuah tawp mai kha Lalruma pawh a inchhir leh hnuhnawh deuh a. A chhan pawh phuba la tura an rawn er let leh vat a rin vang a ni. A rilru te te chuan, Engah ka lo thah chi mih phiar loh ni le aw? A ti rilru leh vawng vawng thin a. Mahse, se bo hnua se kawngkhar tum ang chauh a ni tawh si. Upa min Khuangliana lah chuan, Kan lo tisual deuh zawng a ni e. Min rawn er let leh vatin ka ring. Silai ni se thahnem tham tak kan man sak a ni si a. An ngawi mai mai hauh lo vang. Tiin an lalpa kiangah chuan a han sawi chhuak churh churh a. Lalruma pawh chuan, Ni e mawle, lo thah chi mih phiar zawk tur hi a ni asin le. Ka lo se zawl chhuah ta mai pawh a, ka inchhir rilru leh hnuhnawh ngei mai, a ti a. Lalruma chuan a pasal tha te chu inring renga awm turin a chah zui ta nghe nghe a. Tin, an ram valh chin zawng zawng chu a khat tawkin pasal tha thenkhatin an fang chhuak leh vek thin a. Pawi ho chu lo thawk thut pawh ni se, nunau lam chu him taka an insaseng theih dan tur te pawh an ruahman lawk thlap a ni. Nikhat chu pasal tha Manliana leh a thian Nikhat chu pasal tha Manliana leh a thian Sabeng Saiuma te chuan an khaw ram valh chin te chu an fang kual vel mai mai a. Chutia an vah velna lamah chuan hmun khat laia mihring chet tlatna hnu hma ni awm tak lo pe deuh sel sul hi an hmu a. Manliana chuan, Helai chu mihring kalna hnu a va ang ve. Kan hmelma te hian kan ram chhung an lo dai lut reng tawh te hi a ni lo maw? a han ti sup a. Saiuma chuan, Nih pawh a ni mahna, tunah te pawh hian min lo en thla reng tawhin a nia ka rin ni, a lo ti ve bawk a. Chulai vel chu a han bih kual a, mihring kalna hnu hma ni awm tak tak te an hmu ta zeuh zeuh a, fimkhur takin an chhui zui ta a. Kham chhengchhe tak takah te chuan an lawn a, kawr ruamah te an chhuak leh thut thut thin a, khua pawh a tlai lam tawh hle a ni. Nakinah chuan tlem a kham chhengchhe deuh hlek hi an lawn chhuak a, chumi kham ep chiahah chuan tlang theng thaw nuam zet mai hi a awm nghe nghe a. Manliana chuan thaw deuh huam huam chungin a piah tlang theng thaw hmel zet mai chu a thlir vang vang a. Chutah le, phut zawkna tur thil a hmu ta tlat mai le. Chu tlang atang chuan meikhu a lo zam chhuak chiai chiai a. A mit vai a nih ringin a mit chu a han nuai nawk nawk a. Saiuba hnenah chuan, Lawmpa, han thlir ve chhin teh mah, meikhu ni awm tak ka hmuh chu le. Tiin an piah tlang atanga meikhu ni awm tak zam chiai chiai mai chu a han kawk a. Saiuma pawh chuan ngun zetin a han thlir vang vang a. Meikhu zam a ni ngei chuan a hre ve tho mai. Mahse, ka chiang e, zawng a ti ngam chiah bik lo deuh a ni. Manliana bulah chuan meikhu zawng a ang hle tak mai. Tute emaw zawng an awm a nih ngei dawn saw, a han ti sap a. Manliana chuan pawi ho bak an ni lovang. Titeh khaw lamah i kir thuai teh ang. Kan inring lo lai min rawn beih an tum a ni ngat ang, a han ti a. Hmanhmawh takin khaw lam pan chuan an kir leh ta sawk sawk a. Aw le, bung 13na chu a lo tawp leh ta. Bung 14na kan lo chang leh dawn ni aw.